Bungriatna Ziaktu Vincent Pachuau An bul lawka nunna nei tawh lo tih hriat fahrana pawi tlangval lo let reng chu chhuih pawp pahin tenawm lutuk a han ti hluk a. Dothanga te pa falam chu a pan phei zui daih a. An mitha te ruang chu lunga vawm hnanin an silai leh hriam te chu khawmin muang changin an khaw lam chu an pan leh ta a ni. Khatia thingsai tlangval Keikawla nau kal ta pawh kha kara zan thum a riah hnuah a ni lina tlai lamah chuan an khaw kawt chhuah thuin thawn la ham ham a. An lal hmuh chu hu phur viau mah se hmu lo thei a ni si lo. Phur lo tak chungin khaw chhung lam pan chuan a kal hnak hnak a. A chau tawh bakah a hma bak chu a hu phur hle ni ang. A pen dul hnak hnak hle. Amah lo hmutute chuan an lo thlir zui dak dak zel a. Lal ina thlenga lute dil hnu chuan inchhung lamah a pen lut a. Lalduhruma chuan a lo melh kul mai a, Eh, kha tlangval, nang chu pasal tha kei kawl a hnung zuitu kha i ni lawm ni? a lo ti chhur chhur a. Tlangval chuan, Aw ni e Lalpa, tiin hnuai lama bih ran thung. Lalduhruma bawk chuan, Khawnge ka pasal tha leh ka famo tur chu? a han ti leh a, a mitmeng pawh a nel awm viau tawh lo. Tlangval chuan, U Kawla chuan mitthi khaw lam min pansan ta a ni. Tiin an thil tawn dan chu bel leh paih awm hauh lovin a sawi fai ta kel a. A sawi zawh chuan Lalduhruma chu a ngawih vung vung hnuah, Aw le, lo va haw phawt rawh. Zan lamah i rawn chuang kai leh dawn nia, a ti dam vei thluam a. Chu tlangval pawh chuan an lal aw dam duam mai chu mak a ti tih a hmelah a lang reng mai. Muangchanga inherin lal in chu a chhuahsan ta a. Tlangval chhuah hnu chuan lal duhruma chu a lal in chhuatah vei tuak nghut nghutin a khat tawk hian Hmawngkawn, Hmawngkawn a ti leh bul bul thin a. A upa te pawhin tawng zai chhah reng an tum bik lo. An ngawi thap hlawm a. Lal duhruma chu rawn dak chhuakin upa man buaia chu melhin Bawnga pa, kan pasal tha hrat vela hi a awm lai a ni em? a han ti bauh a. Upa Manluaia chuan, Tukin khan zan hnih vel riak turin ram lam a pan ta a nih kha, tiin a lo chhang thuai a. Lalduhruma vek chuan, A ni leh Bawnga thung hi, a han ti zui zat a. Upa Manbuaia chuan, A ni chu awmin ka ring, a lo ti ve thung a. Hratvela leh Bawngtuaia hi Upa Manbuaia fate an ni a, Thingsai khawdai ngul an ni. Keikawl a tih lovah chuan an lek lam ber an ni a, an hming pawh hian khual a kai thui ve viau mai. Lalduhruma chuan tlangaupa chu melhin a pasal tha leh val upa te zan lama a ina rawn chuang kai tura hrilh turin a tir chhuak nghal a. Zanrian bar khamah Leng len hun a nih meuh chuan Thingsai lal inchhung chu pasal tha leh val upa ten an mawi hmak tawh. Keikawla nau hruai pawh kha inthlahrun hmel takin kil khatah a thu ve ran a. Lalduhruma chuan, Zanina ka kohkhawm chhan cheu hre tur chuan hei, kan tlangval pakhat aw ka nge hi han hre hmasa phawt deuh. Tiin Keikawla nau hruai chu an thil tawn dan te sawi turin a han ti leh a. Chu tlangvalin a sawi zawh chuan pasal tha dikna duh mi Bawngtawia a check hluk a. An pasal tha Keikawla chuan a ti dik hauh lo tih chu a pawm hmiah mai a ni. A thlavang hauh tlakah pawh a ngai tlat lo. Valupa pakhat chuan, Lalpa, kan pasal tha chu rawl thar hmaah a tlu tih chu awi a va har ve maw? A han ti hluk a. Lalduhruma chuan, Kei pawh awi har ka ti. Mahse mit ngei a hmutuin a sawi miau si a. Awi lo ngawt hleih thei pawh a ni lo. A ti mek laiin Lal fapa, a pa mize phawk em em Chalruma chu rawn ding avin, Chu, ka nupui tur chu an khua atangin in hruai chhuah hnuah in chan leh si a maw? A lo ti khur khur mai. Lalduhruma chuan a han melh hrawk a. Chu pawh chuan awmzia a nei meuh lo, a ang tun tun tawh mai a. Pasal tha Bawngtawia thinin a tuar ta lo. Chala, ngawi rih teh. I nupui pawl a ni em lova. Chu lo rengah hmeichhia te hi tawngpawng hneh lak tum ngawt hi a dik ber lo a nia. A lo ti ta fak mai. A reh nghal dup bawk. Lal fapa Chalruma chuan Bawngtawia chu rum zet a melhin, Nang pasal tha dawi zep lutuk, dikna ti reng mai khan i hlau a nih chuan he rorelna atang hian lo inthiar fihlim mai rawh. Thingsai Lal fapa ka nia, ka duh chu ka nei ngei tur a ni, a ti ta tun tun mai. Bawngtawia ding chhuak tur chu a banah val upa pakhat chuan lo chelhin, Ngawisan mai mai rih rawh. A lo tih avangin a inthlah dul ve leh mai bawk a. Lalduhruma chuan Bawngtawia chu melhin, Pasal tha Keikawla te kha ka tir an nih kha, a rawn ti bul hmuk mai. Bawngtawia chu a lo ner sak thung. Lalduhruma chuan, Ka pasal tha thisen chu a thlawnin a luang hauh tur a ni lo. Engtiangin nge hma kan lak ang tih hi zanin a sawi ho ka duh chu ni. A han ti leh dap dap a. Tuman tawng chhuan tum ta lo emaw tih mai turin an reh thiap mai a. Lalduhruma chuan, A engah nge maw in han ngawih thup mai le? A han ti vin deuh that a. Upa fing Manbuaia chu rawn tawng chhuakin, Lalpa, an ngaihtuahna an seng ri nih dawn hi. Kan pasal tha leh val upa ten an ngaihtuahna an sen lai hian rawtna ka han siam teh ang. Hmawngkawn khuah chuan palai tir ila, kan lungawi lo thu te va thlen ila. Chuta min chhan dan a zir chuan chet thawh zui zel dan tur pawh a chiang zual mai lovang maw? A rawn tih chuan Lal fapa Chalruma chuan, Enge palai tir a tulna? Kan pasal than that a, ka nupui tur min lo chhuhsak bawk a. Varun ram vek ila, chhek kawnah kan tlang nghal anga a ni mai alawm. A lo ti vin ve hlar mai a. Upa Manbuaia chuan nui sang chung hian, He khai chal a, han inbeng dai deuh la mawle. Thinrim a bawh rum rum hian kan bawh fuh lo duh fo a nia. Inrun hi tawng pawng basa ngam tur a ni ngai lo. A lo ti ve sak mai. Lal fapa chal ruma thinrim a kal laklawh tlat. Upa Manbuaia chu rum zeta melhin, Nangni pafa hian min hnial kalna in zawng hrim hrim a ni lo maw? Tiin a hawi tau ta deuh bar bar a. Lalduhruma chuan, Eng pawh ni se pasal tha leh val upa te in ngaihdan te han sawi ve ula mawle. A han ti dam vei thlup a. Val upa pakhat chuan, Lalpa, kei upa buai a rawnna kha a tha berin ka hria. Ka lo hriat danin Hmawngkawn khua hi kan khawlet fe a lian an nia. Va bawh ngawt ta ila an lo inral ring ve reng thei a. An lal pawh saw pasal tha khual thang ngat a nia. A vawtu in ek kan cheh mai ang tih a hlauhawm deuhin ka hria. A lo ti ve bava. Pasal tha ho pawh chuan a dik a ni an lo tih ve sap sap takah chuan Upa Manbuaia rawtna ang chuan palai tirh phawt chu an ti tlu ta a ni. Dothanga leh Siampawra te pa fa mual zawl lut leh pawh an tum dan ni lo deuha ral an bawh leh tak avangin an bawr fu mai a. An hming kima silai an hawl bakah silai fung thum leh kawl hnam panga ngawt nen khawchhung an dai lut a. Lalin an han thleng chu Parlianin Thangliana an hmu a, Awi Taia, i lo va thang nasa ve, khaipai chen thuak tawh alawm, tiin a lo kuah chuk chuk a. Parthani leh Dokhuaia fate pawhin an lo bawr ve lat lat bawk. Dokhuaia leh upate thung chuan Silai an rawn hum lut hnem riau mai le. Kawl hnam eng emaw zat an rawn keng tel chu mak ti deuh takin an lo melh ha hlawm a. Upa Khum Zova chuan, Eh, Lianpui, in rawn tluang maw? Kha in va bawr teh teuh ve. Khawi lam cheng rang leh kawl hnam nge ni ngai le? Tiin a lo nui vur vur a, Thangliana chuan, Aw, kan tluang a ni mai e. Tiin a pate pahnih chu an melh tawn zak zak a. Siampawra chuan, Kan khawdai maiah sawn Ṭiau ral lam pasal ṭha te nen kan han inbak kai deuh a. A tawpah zawng hei, an chengrang leh an kawl hnam te min pe ta a ni. Tiin a han nui vur vur a. Siampawra thusawi dan aṭang chuan thil thlen dan chu an hrethiam nghal mai a. Dokhuaia chuan, Lianpui, Zama, lo hnai teh u. Kha, in lo ṭhang nasa hle mai a. Nuthlawi rai rual zetin ni tawh kha mawle. Tiin a han hui lauh lauh a. Zampawra chuan Dokhuaia chu hnaihin, Ka pa, nuthlawi rai chu i phal em ni? An ti heu mai chu an nui hak mai. Upa Sailiana chuan, Phal ta ila rai tur i hre ngawt dawn em ni? a lo ti a. Zampawra chuan, Hre teh reng mai. Mahse kan khuaah hi chuan ka hre lo. Ka lo ngaihven ange, a han ti leh chu. Parliani chuan, Zampawr, i zak lo lutuk, a lo ti hlak a. Siampawra lah chuan, Umm, mipa fa chu khati tur kha a ni. Rai pawp pawp mai tur, a la rawn ti zui. Parliani chuan, Nang lah hi i tlangval laia hmeichhi hlauh thei dei dui nen. A rawn ti leh chu upa ho an lo nui hak mai. Zampawra chuan, Hlau se ka piang lovang, tiin a pa chu a lo chhan ve bai bai a. Siampawra chuan a dik a lo ti ve dut bawk. Parliani bawk chuan, Nangni pa fa lah hi in in va pan thuai mai teh u, Zami rawn lawr leh hma hian, Tiin a nui hak hak a. Siampawra chuan, A ni dawn teh tak e. Ka bawi khan min lo ngai tawh viau tak ang. Ti rawh Taia, i nun min ngai tawh, i kal ang. Ti leh Zampawra bana chel chu a rual a, a kai nghal dawt dawt a. Dokhuaia chuan, Ngawi teh Siama, nangmah ni ngai tawh zawk a nih kha maw? Zama, zanin chu hetah riak la tha ang. I pa thlazarna i dal dawn tlat. Tiin a nui huk huk a. Upa ho pawn lo nui tha hlawm a. Siampawra te an chhuah hnu chuan Upa Romanga chuan, Thangte, Siama ka atanga kan thu hriat lah kha beng ti vir tawk lek a ni mai a. Chiang deuh zawkin min han kam thawt vel a mawle. A rawn tih chuan Upa dang ho leh Dokue nen chuan an rawn melh nghal thap a. Dothanga chuan a aw an thian kharh kharh a. Meirim an hriat atanga tanin an inbeih dan zawng zawng te chu chip chiar lutuk si lo hian a han sawi dap dap a. Ngaihnawm an ti bawk aniang. An vaibel nung lo chu an pak sek sek hlawm mai a ni. A sawi zawh chuan Hrangkira tiin a inchhal i ti em ni kha? Ka hriat Hrangkira, Lungler pasal tha kha nih ngat chuan a sangawi zawnpui ten a chin an la rawn bih leh ngei ang le. A lo ti ve bava. Dothanga chuan an khawsak dan kha pawi khawih tum an nih loh pawhin khawi khua emaw ah chuan pawi an khawih tawh ni zawk mai thei bawk. Khatia tih mai loh kha chu kawng dang min siam bik lo va ni. An rawn che zui ta nih leh kan inhmachhawn zui anga ni mai. A lo ti sam et a. Dokhuaia pawn rawn thawk leh se tih nia. Ka hriam ka chawi lohna pawh rei ta. Tha thum zo mai dawn alawm. A lo ti ve hmiah bawk. Upa ho chuan an lalte pahnih chu an melh tawn zak zak ringawt mai a ni. Thangliana te thian dun pawh mual zawlah ni ruk zet an awm ve leh ta. Hetih lai hian a pute khua Hmawngkawn khua chu Thingsai lam palai te pawhin an dai lut ve mek bawk a. Thingsai palai te hi an pasal tha tuai tir chhun khama hovin an khaw tawng hmang thiam pathlawi Ringaia nen tlangval pangain an zui bawk a. Lalin chu an pan ding nghal chat a. Khuan luh hian ni a la sang viau mai a. Chutia khual ralthuam keng rawn lut ta thuau thuau chu Tlangval in awm ang ang te chuan an chem puan hnuai chungin an zui ve nghal zel a. Laltual an thlen meuh chuan tlangval 20 dawnin an zui hman tawh a ni. Chung khual te chuan lal in lawi luh te an dil hnuah lal in chu an dai lut a. Lal Dohranga chuan, Kha, khawi lam atanga lo kal nge ni cheu a? In va hlauhawm thuau thuau ve. A lo ti dam thlup a. Pathlawi Ringaia chuan, Lalpa, keini hi Lalduhruma khua Thingsai atanga lo kal kan ni, a han ti a, a nui sang bawk. Laldohranga chuan, Aw, a ni maw? In lo kalna hla bawk a, a pawimawh hle niang maw? a lo ti bava. Ringaia'n chhan a tum mek lai chuan Pasaltha Chhunkhama chuan, Pawimawh khawp mai. Pehhel duah lo mai ila. Kan hnung ni tam pawh a la liam awm lo ve tih velah khan inkhawtualah ngei hian kan pasal tha Keikawla chu a tlu tih kan hria. Chumi thu ah chuan kan lal chu lungawi lovin thuphain rawn sawi a phut a ni. A han ti chang deuh fak a. Laldohranga chuan, Uai! Chuti lam daih chu maw nia? Ni e, kha pasal tha khual nungchang hre hauh lo. Lal pawh zahna chang hre lo khan ka tupa rawl thar chhuak hlawt a ngam ta lo chu nih kha le. Thupha chawi tur an awm a nih chuan in lal chu rawn chawi awm zawk tak a ni asin, a lo ti dam leh thlup a. Chhunkhama chuan, Lalpa, U Kawla kha a mizia a tha lo tih chu ka hria. Mahse rawl thar hma a tlu mai mai tur mi a ni lo tih pawh ka chiang khawp mai. A thihna ah khan thil fel lo a awm lo maw? A han ti leh deuh hmak a. Laldohranga chuan thil fel lo awm chu a nungchang leh khawsak dik lo lutuk kha a ni e. Ka tupa khan a nun pawh zuah a tum ngei a. Amah zawk thihna a inbarh lut ta a nih kha. Ka sawifiah kher pawh tul lo. Mita hmutu in tlangval ngei in khaw lama rawn haw kha maw? In lungawi thei ngang lo a nih leh in thu a ni e. A ti ta hmiah mai. Ringaia chuan, Lalpa, min lo hrethiam la. Buaina lian zawk a chhuah loh nan thupha i chawina thu chu kan beng hriatah hian sawi mai la. Tichuan keinin kan lal kan lo hrilh chhawng mai tur lah ni chuan chu chu tha ber zawk lo maw? I mite tan pawh a han ti zauh mai chu a pawi zo ta. Laldohranga zawl dawn an pal chat ta tlat. A mai mai cheu chuan nangni hian ka va ve min ti deuh emaw ni chu le? Mawngkawn khua hian a dikna a tu lakah mah thu pha chawi ngai lo. In duh chu tih han tum chhin ta cheu. A ti ta cheu cheu mai. Chhun khama tawn hriat la neih tlem lo langin chet thawh mai an tum rawk a. A hma lal leh upa te kum bih tam ve lam tawh emaw tih chu an lo la tar lo nasa mai chu niin. Chhun khama chem lek chhuak tur chu an rawn din hual nghal thap mai. Tuala tlangval thenkhat an rawn zuang lut bawk a. Laldohranga chuan, Ka lal inchhungah hriam lek i tum a maw? tiin Chhunkhama chu a nawr dak awr awr a. Chhunkhama thinrim chuan sawi loh loh tur a sawi chhuak ta tlat. Lo ngai reng rawh u. Kan lal unaute kan pun anga i khua hi chu mei vapa chang khawp ang. I khawlen chhuangin min hnuai chhiah viau vei a maw? A ti ta kuk kuk mai. Upa Keisata chuan, Mai mai che hian in duh duh chu pun rawh u, nang hi chuan he khua hi chhuahsan tawh lo vang. Tiin an tlangval ho lamah an nam nghek mai chu. Upa Keisata pawh thahrui a lo la nei hle tih hriat takin Chhunkhama chu a kat phei zui nawk nawk a. Tlangval ho chuan an lo man bet thuai a, an phuar zui hmiah leh nghal. Thingsai tlangval te tan chet han lakna hun reng an pe lo. An zavai chuan an phuar ta vek mai a ni. Laldohranga chuan a hma a thingsai pasal tha leh tlangval te chu melh khui chung hian, In lal chuan keini min rawn vau tur hian em ni? Palai atan a rawn tir che u. Hei hi hmawngkawn khu a nih hi. Vau tlawm mai mai chi kan ni lova, mi dik lo te tukzal thin tu kan ni. In pasal tha chet ang khan in lal tualah ka pasal tha te hi rawn che ve se, A chilin a nia in chil hlum dawn ni. In pasal tha erawh in mal beihna hun tha kan pe zawk a nih kha. In zinga pahnih hian in khua in pan anga in chhuah atanga ni sawmral hma nge in thupha a rawn chawi zawk tur a ni ang. Chutiang chu a ti lo a nih ngat chuan hmawngkawn pasal tha te hian enge an tih thei tih chu in hre khawp ang. A han ti khur khur a. Thingsai val rual te chu an kun lap tawh mai. An pasal tha dawh theihna tlak chham an tuar mek chu ni si a. Tlangval pahnih chu kara an tla tur faisa leh chempui pakhat ah tirin an khaw lamah an tir haw leh ta a. An kal lama an tawng pawr ang ngawt chu a ni ta lo hle mai. An hnung deuhah chuan hmawngkawn tlangval pathumin an zui ve nghal chat bawk a. Karah zan thum zet an thang hnu chuan thim dawn ruaiah thingsai khawdai pawh an thleng ve leh ta. Phur lo zetin khawchhung lam pan chuan an pen chhat chhat a, zui tun nei tih reng an hre lo. Khawchhung chu dai lutin lal in lam an pan ding nghal a, lal in an thlen chuan luten han dil a, lal chhungkua pawh upa ho an ṭin zo tawh bawk a, an chhung bil chauhin an lo awm a. Tlangval pahnihte chuan lal inchhung chu an dai lut a. Lal Duhruma chuan khua a thim tan tawh bawk nen tute nge an nih a lo hre mai lo. Lal fapa Chalruma chuan, Eh, nangni pahnih chu mawngkawn lama in kal ve maw tia? A lo ti hu takah chuan Lal Duhruma chu a rawn hawi phawk hra mai. Lal Duhruma chuan, Uai, chutiang chu a lo ni maw? Engtin thiante tel lova rawn let leh mai nge maw in nih le? a han ti a. Tlangval pakhat chuan hreh zet hian an chin chu bel leh paih tel hauh lovin a han sawi par par a. A tawpah Hmawngkawn lal thuchah an sawi thleng chiah chu Lalduhruma ding hluai a, a mai mai chuan min va tham lo sak sak ve le, aw le, lo va haw phawt ula, zana in rawn kai leh dawn nia, tlangau pa kha min han ko nghal bawk ula, tiin tlangval pahnih chu haw tir ta a. An lalpa in a lo an khum hrep lo chu an lawm dun kher mai. An thu thlen ngaithla a lal in hnuai a tawm reng. Mawngkawn tlangval pawh zana an thu rel ngaihthlak leh a tul tih hria in a thiante lo nghahna hmun lam pan chuan tuma hmuh loh turin a put chhuak zal zal a. A thiante bula thlen chuan thil awm dan chu a han hrilh zung zung hnuah An chawfun te bar turin hmun hla zawk lam an pan leh ta rih a. Lenglen hun a nih meuh chuan Hmawngkawn tlangval pathum te pawh Thingsai lal in hnuaiah an tawm leh ran tawh. Thingsai pasaltha leh val upa te pawh lal in chhungah chuan an thu thap tawh a. Lal Duhruma chuan Hmawngkawn lama kal ve an tlangval chu ko chhuakin An chin leh Hmawngkawn lal thu rawn chah te sawi tur chuan a han ti leh te te a. Chu tlangvalin a sawi zawh chuan an thum nghal hak a mai. Valupa pakhat chuan, Kan chhun khama hi chu aw, a ti leh tun tun thin alawm le. A bula mi hriat tawk lek hian a han ti sar sar a. A bula mi chuan, A dik chiah. Ani kha chu hetiang lama tirh chhuah chi hi a ni lo asin mawle. A lo ti ve bawk a. An phun ri hre ve rengtu pasaltha Bawngtawia pawn dik a lo ti ru ve kher mai. Lalduhruma chuan, Kha, kan thu hriat kha enge kan ngaihdan ni ve le? a han ti a. Valupa pakhat chuan, Lalpa, kan thiam lo hmasa niin a lang a, thupha kan chawi phawt chu a va that hmel ve. Kan tlangvalte lak chhuahna tur a ni bawk nen. A han tih chuan Lalfapa thinchhia Chalruma chu a rawn ter nghal at mai. Enge kan thiam lo hmasakna ka hre ve hlek lo mai. Mawngkawn ho hian min tham lo mah mah ni. A rawn ti pawr chhuai mai a. An reh zui thap a. Pasal tha hrat vel a rawn dingin Lalpa, Valupa sawi kha dik ka ti. Eng pawh ti dawn ila thupha kan chawi hmasak zet chu a tul niin a lang. Chu lo rengah kan tlangval sawi hmangah khan kham a dawh theih loh lutuk vangin thil a sukuk chho ta ni berin a lang a. Chu vangin a hnu lehlam chu engtiang pawhin hma lak tum ila thupha chawi hmasak chu a dik berin ka hria, a rawn ti ve leh bawk a. Lalfapa Chalruma chuan a melh rum nasa mai. An ngaihdan te an sawi nak nak hnu chuan thupha chawi phawt a, chumi chhunga an lal duh ruma unaute khaw hnih hnenah lam kal tirh a, an pasal tha leh tlangval eng emaw zat anmahni pui tura va sawm an tum dawn a ni. Tichuan a tuk lawkah upa man buai a hovin pasal tha hrat vela nen tlangval panga velin an zui bawk anga mawngkawn an pan leh dawn ta a ni. An rorel te lo ngaithla rengtu Mawngkawn tlangval pathum te chu lal inchhunga awm te chhuah hmain an hriat duh ang an hre ta bawk a, an put chhuak ta zal zal a. Zan pawh sawi lovin khaw lam an pan a, an let leh nghal char char mai a ni. An thu hriat an lal hnena thlen hlan an nghakhlel bawk a, khawvar dawn thlenga theih tawka thui an kal hnu chuan Hmun remchang deuhah an thu mu zawk a, an kal leh char char a. Chutiang reng renga an kal takah chuan karah zan thum an riahna tuk chhun vang lai takin mawngkawn chu an dai lut leh ta a ni. Lalin pan ding nghal chatin Lalin an thlen chuan lawi luh an han dil a, lut tura an lo tih hnuah an lut ve leh ta a. Lal leh upa te chuan nui hau chunga lo melhin Lal Dohranga chuan, Eh kha, Tawna, in rawn kir leh ta ni maw? In ha hle dawn a nih kha. In mawng te kha han hung ve phawt ula, Tlangaupa, hei, kan tlangval te hian dang te pawh a ro ang. An dang hnawnna tur kha han chawi chhuah sak rawh, a lo ti zung zung a. Tlangaupa zu rawn chhawp chu tlem an han in hlek a. Chutah Tawna chuan, Lalpa, Thingsai ho chuan finrawl chhuah thupha rawn chawi phawt an tum a ni. Tunah hian an rawn thang mekin ka ring. An rawn thang hlan hian an lalpa unaute khua phungbawma sawm an tum a nih hmel, a han ti a. Lal leh upa te chu an thu ngil nghal awp mai. Upa Robuaia chuan, Chu, an la tlawm kim lo hle ni maw? a lo ti bava. Tawna bawk chuan, An thu rual lutuk lo niin a lang a. Mahse thupha chawi te an let hnuah min rawn run an tum ngei chu a nih hmel, a lo ti thuai a. Aw le, a tha e. Inchungah kan lawm hle mai. Lo va haw tawh u. Zan lama in rawn kai leh dawn nia. Tiin tlangau pa lam chu an melh a. Lo sul haw hnu deuhah pasal tha leh val upa te zan lama rawn chuang kai turin lo hrilh kual ta che, a han ti a. Tlangau pa chuan, Tunah ka kal nghal mai dawn em ni? A lo tih chuan an nui hak a. Upa Rokima chuan, Tunah lo sul haw hun tawh em ni? A lo ti ve bauh a, an nui leh hak mai. Thangliana te thian dun pawh nunchan zir chu an bei ngawrh thei hle mai a. Chu chu hriain Dothanga leh Siampawra pawn an hrual ngun dun viau bawk. Lai chu a fapa naupang chum beng buang sen rual vel hian a ngen fo mai a. Ni khat an thian dun an chhuak leh tur chu lai chu a fapa Laitawna chuan lo ngen leh in Zampawra chuan ti rawh, hruai ve ila huaimualah hnut chhia chhin teh ang a. Pa chu a mang ang hmel ka hmu chak tlat a ti ta pek a nih kha. Thangliana chuan ngawi teh, chutiang zawng kam khat kan tawk hlauh dang e. Ti hian min ngen ve mai mai teh se. Engah nge kan pian ruala pian ve lo teh reng? Tiin a nui kar kar a. Kawt chhuah an pel. Huaimual lam pan tura ke an pen leh chiah chu. Anmahni tawk zawng hian an khaw nula pahnih hi hmanhmawh zetin an rawn tlan dawr dawr a. Thangliana te bul an thlen chuan, Zama, tute emaw niin min um a, kan hlau lutuk. Mi pathum an ni. An sam an thlah hnuang bawk si a. Aw khur dar dar hian pakhat zawk chuan a rawn ti a. Thangliana chuan, Engmah hlau tawh suh u. Chu mite chuan an rawn zui zel cheu em? a han ti a. Nula chuan, Aw, khulai kawiah pawh khuan kan hnungah min la rawn um. A lo ti thuai a. Thangliana chuan, Aw le, khu a lo han lut tawh u. Kan zu chian ange. A ti dam vei thluam a. Nula pakhat zawk chuan, Kal lo zawk mai rawh u, an lian si. An lo ti nap alang che u. Pasal tha te hrilh zawk ila tha ang, a lo ti ve thung a. Zampawra chuan, Pasal tha te tih buai an ngai lo vang. Lo han haw tawh u. Min rawn ngaihtuah lo ula. Min ngaihtuah nih chuan zanah kan rawn leng ang, a han ti khang lang chu. Nula pahnih la hlau deuh si. Zampawra thusawiin an nui a ti za deuh bawk si chu an men teuh ringawt mai a ni. Thangliana chuan, Chu, an lo hnai e. Khaw lamah tlan thuai rawh u. A han ti deuh that a. Nula te pawh hmanhmawh takin an tlan nghal chawn chawn mai. Nula te an liam fel chauh tihah mi pathum hi an rawn lang nghal thawt a. Thangliana te pahnih an hmuh chuan ding chawtin eng emaw sawiin an inbe sup sup bawk. Thangliana chuan, Tute nge nih? Engvanga kan nula te kha rawn um chiam ngei ni? A han ti chang fal mai a. Chung ho zinga pakhat chuan, Naupang hriat tur a awm lo. A lo ti hluk a. Zampawra chuan, I hmelchhia ni per pur chu a. A lo ti zauh a. Chupa chuan, Engtin maw i tih? Tih leh rawn hnaih hretan rual a. Zampawra chuan, I chhe der dur e a. A lo ti zui leh. Thangliana nuihza chu a insum ngar ngar thung. Chung mi pathum te chuan Thangliana mitmeng chu an en rei ngam tlat lo. Thangliana chuan, In kir leh dawn nge min pal tlang in tum dawn? A han ti leh chhak a. An zinga tawr tha ber chuan, Naupang chal tlai tak i nih hi mawle. Nungchang mawi zirtir ngai lo. Khawnge, keima'n kan zirtir teh ang che. Tih pahin Thangliana man ngei tum chuan a rawn bawh rawp mai a. Mahse man hman lo chiang hle. Thangliana chuan tawlh hnun dawr pahin a khabe ah a lo tlawh pawp a. A hawi sawk a. A pai zui nawk nawk. Chu pa a insiam rem leh meuh chuan inring takin Thangliana chu a lo ding kak leh hah tawh. Zampawra chuan, Bawh fuh lo deuh ve, a lo ti zauh leh nghal a. Chu pa tlawm la lutuk chuan, In va chak lo dawn rua em? Ti rui man ang u. Tiin a thiante chu han au tuar a. An pathum chuan an rawn bawh nghal pup mai. Thangliana leh Zampawrha a pu in mahni aia lian hmachhawn dan vawi tam a lo zirtir tawh te chu an buai lo chiang viau a ni. A rawn pawng hmasa sa chu an ri chawrh chawrh zel mai a. An mahni lah chu man hman hauh lovin an persawn zung zung zel bawk si. Thangliana chuan, Duh tawk rawh u. Hmain rawn sawn leh chuan kan hriam kan phawrh tawh ang. A han ti fiak thak a. Chung ho pawh chuan an zuam luat a, hriam ruai lova man beh mai theih inringin kut lawngin an bei kha a ni a. An tum ang ngawt an lo ni si lo. An hmai leh lu te chu a pawng per pur tawh mai a ni. Chung ho zinga pakhat chuan thinrim tak hian a chem nen a rawn bawh leh phut a, a rak nghal thut. A chem humna lam ban puam chu vunpui chat thut khawpin Thangliana chuan a lo hliam hman tlat. Chutah le, chu mite pathum chuan an chemin an rawn vai ta pawp pawp mai. Thangliana chu a leu hian a leu zek zek hi ni tawh ber a. Zampawra lah chu a hmelah nuam a ti tih a lang reng mai. Chu mite pathumin khaw dang hawi lek lova an hma a rawl thar pahnih an beih buan buan lai chuan nula pahnih khaw chhung tlan lut khan lal in pan tlangin Thangliana te chin an lo han hrilh a. Rang takin Dothanga, Dokhuaia leh Siampawra chu an tlan chhuak nghal a. Thangdela leh Laichua pawn an hriat ve leh an um zui ve bawk. Chutia mi pathumin an fate an lo beih rawn an han hmuh chuan Dokhuaia chuan, Taia, lo zam hauh suh u. In pate kan rawn thleng e. Tih leh zuan luah rual ve nghal. Siampawra pawh zuang lut ve nghal hmiah bawk. Dothanga thung erawh chuan chu mite chu an tlan let loh nan an hnung lama ṭan hmun lo siam turin an inbeihna sirah chuan lo kal pelin rawn tlan let mah se an rawn pal tlang ngei tur laiah a chem humin a lo ding kak hah mai a. Chu mite pathum pawh chuan an mi hmachhawn ten puitu an nei tih an hriat chuan inthiar fihlim a tul tih hriain Pakhat tlan let tuma a inher chiah chu Thangliana chuan lo zuan thutin a tukhumah a chem fawngin a rawn chhu bur mai a, a tlu thlawrh a. Ni khaw hre lovin a let der mai. Pahnih dangte erawh Dokhuaia leh Siampawra hmaah rei an ding zo lo. Lu chhum lek lekin an tlu dun hut ringawt mai a ni. Thangliana chuan an sira ram hrui fei tak tur chu chhatin, A mi chhut thluk pa chu a phuar zui hmiah a. A phuar zawh chuan a pa chu enin, Kan ti tha em tih melh tak hian a han melh a. Dothanga pawhin a lo nuih var var mai. Tlangval an rawn thlen khawm ṭak ṭak hnu chuan Dokhuaia chuan an mi thah ruang chu an piah kham a nawr liam tur leh Thangliana tuk thluk tak chu thu zawhfiah tura rawn kai haw turin a hrilh a. Khaw chhung lam an pan leh ta a ni. Lal inchhung an thlen leh chuan Romami leh Parliani chuan hlauthawng takin an lo melh ran mai a. An zinga Thangliana leh Zampawra thi kai deuh neu nuaua an rawn luh ve takah chuan an thaw huai a. Parliani chuan, Taia, hliam in nei em? Khawimaw ka lo en chiang teh ang che u. A lo ti nghal chul a. Thangliana chuan, Ka nu, ka tha e. Hliamna engmah kan nei lo. Hlauthawng suh. A lo ti dam duai a. Zampawra nu Zampuii pawh a rawn lawr rang hle. A fapa chu chik zet a melhin, a lungawi tawk a melh ta ni awm tak hian ngawi rengin a inher a, in lam a pan leh nal nal mai a ni. Zampuii hi zawng pasal tha nupui nih hi a tlin ber mai an tih thin chu a dikna a lo lang leh ta a ni ber awm e. Tlangval ho pawh an rawn thlen ve takah chuan hmeichhe ho chu inthiar fihlimin an pa te hmun an kian leh ta a. Laichua chuan an mi man pa chu dim lo zet hian lal inah a rawn nawr lut nawk nawk a. Lal chhuat laiah chuan din tirin Dothanga chuan a han pan hnai a. Hnai zeta melh chung hian, Khawi khua nge in nih? a han ti dut a. Chu pa chuan a chhang hauh lo. Laichua chuan, Eu! Luhlul i tum a ni maw? A nuam dawn e. Luhlul tlat rawh! A lo ti chhur chhur mai a. Chu pa chu chhuat bihin a ngawi run mai si. Dothanga chuan, I tawng thei a nih chuan min chhang thuai la, chu chu i tan a tha ber ang. A ni lo chuan nun chan zir nan kan rawl thar te kutah ka pe mai ang che. A han tih pawh chuan tawng a la tum tlat lo. Siampawra chuan, Thangek, khawi maw keima'n kan dawp ang e. I duat mah mah nih kha. Tiin Dothanga chu a rawn hma khalh a. Chu pa hnar chu a chem a tinin, Tawng lo a i hnar chan ngei duh, hnar nei a tawng chhuah. Tih leh a hnar tlem zai kak chu an rual a. Chu pa chuan a hlau tih a hmelah a hai rual a ni lo. Aw khur deuh dar dar chung hian ka sawi ang a rawn ti ta nge nge a. Siampawra chuan, Sawi thuai rawh, dawt pakhat pawh tel chuan i taksa peng pakhat i hloh zel ang. Tiin a han vau zui leh a. Chu pa chuan aw han thian khurin, Lalchhawn Luaia khua lungdup mi ka ni a, kan lal thupeka helai rawn thleng hi kan ni. A han ti a, chil an lem khulh hnu chuan, Kan lalin inkhawpi a mual pakhat sawh min rawn thli thlai tir a ni, a han ti leh a. A ngawi zui daih. Dothanga chuan, Engvanga kan nula te kha um ngawt ngei ni? a lo ti ve thuai a, chu pa chuan, Min hmu lo se chu kan um kher lo vang. Min hmuh tak si avangin an tawng chhuah lo nan man kan tum ta ni, tiin a lo chhang thuai a. Dothanga bawk chuan, Ani leh engvanga kan fate kha lo bei chiam ngei ni? A han ti leh hram a. Chu pa chuan, Naupangin hlau lo leh ngai nep taka min tawng khum kha kan ngai thei lo va ni. A lo ti leh thuai a. Siampawra chuan, Chu, inrin ang an lo ni chiah nange? Tiin a lo nui vur vur a. Chu pa chuan, An che rang em a, kan khawih fuh hman mang tlat lo. Tiin an sir a lo ding ve reng, Thangliana leh Zampawra chu a melh ang zuk zuk a. An lo nui hak leh nghal. Dokhuaia chuan, Aw le, a tha e. Mahse chuti maia chhuah leh chi i ni tawh si lo va, nangmah ngei ni sual chhuah ngai ang. A han ti chu, chu pa chuan a hlauh hmel kher mai. Upa Sailiana chu rawn nui huk hukin, Kan tute chu i han bei leh mai dawn em ni? a han ti a. Laichua chuan, Ṭul lo, inbei a khat. Keimah nen kan inbei ang. Min hneh phawt chuan inkhua ka pawthleng zak ang che, tiin a lo melh khui mai a. Chu pa chuan a rilru a buai tih hriat tak hian a melh tawn zawk zawk hlawm a. Thangdela chuan, Ngawi teh u, khatia intin tih chuan beihtlak awm lovin kha a khur chhe mai dawn a nia, a han ti a. An han en chiang a, a khup lo sai der der chu an hmu ta. Chuti taka tlangvala pumpa in an hlau mai chu Zampawr a nuih a lo za tlat pek a, a kawk a a nuih ta kiah kiah mai. Thangliana pawh a nui ve suk suk bawk. Chu pa tlawm la intih huai luih tum chuan rum zetin Zampawra chu an melh ngawt a. Zampawra lah chuan eng he hu ah a lo ngai lem lo viau mai si. Kawkin a lo la nuih kiah kiah mai a. A nui lai chu tawp thutin min melh rum ve lo. Mikhualpa min cho em ni? A rawn ti ta lu lung mai. Zampawra hian Thangliana zia hi a kai tak zet tawh a ni. Tun tumah pawh Thangliana mi chona tawngkam a rawn hmang leh chiah bawk a. Zampawra chu lal inchhunga mite chuan an melh deuh thap mai. Chutah le, chu pa beng bulah chuan ring zet hian, A cho che chu i chhang dawn em? Siampawra'n an ti thut mai chu a va phu nasa tak em? A per dawr thei hial a ni. Upa ho leh pasal tha ho pawh an lo nui tha hlawm a. Chu pa tal buai laklawh tawh chuan Zampawra a han nam ngawt pek a, a pawi zo ta. Zampawra chuan, Uai, min nam ve tlat, a chem khan pe teh u. Lam ka lo thaipui teh ang. Tiin lal tual lam a pan thlak san ta hmiah mai. Siampawra chuan a fapa chetla hmuh ve a chak riau ni tur a ni. An mi man pa chu a nawr chhuak nghal dawt dawt a. Laltual a nawr thlen chuan chem pakhat pe in a beng bulah, Ṭang nasa rawh, ka fapa a nih saw. Mihring sa hi tui a ti teh mai a nia, a han ti su su a. Chu pa pawh chuan thi tho tho turah a inngai deuh nge ni. Chem chu ban vutin rang lutuk hian Zampawra lamah chuan a dawk phei zawk a. A chem chu vai chhuak nghal zawk zawk bawk. Zampawra pawh a lo inthlah dah hman ṭhelh a. Chu pa rawn dawk chhuak a hmuh rual chuan pen khat lo hnung tawlhin a lo kun zauh a. Chu pa chem chu a lu chungah a rawn thaw phei nghal fua mai. Chu pa lah chuan a chem chu a vai ṭhelh tih hriain a rawn vai let leh nghal puat a. Zampawra dinchhuah leh pah a person dawr chu chu pa chem lakah a him kim hman ta tlat lo. A ban puam chu a thawi thi that a. Zampawra chuan nui suk chung hian a nuam dawn e tiin an bawh ve ta tak tak mai a. A chem vai tawn zawk zawk chung chuan chu pa chu a tlan hel ta pup pup mai. A kut thlak a rangin a na bawk si. Chu pa chuan inven har a ti tawh hle. Inven ti har zual turin rang tak takin a kal hual pup pup mai bawk si a. A lo thlirtu te chu an lo haw haw hulh hulh mai leh nghal a. Chung te chuan chu pa chu a ti chi ai zo tawh. Zampawra'n a tha thlah a, a lo nghah pawh chuan awmze neiin chem a rawn vai tawh lo. A vai ki kawi kual vel mai mai tawh a. Siampawra chuan, Taiah rei! A rawn ti tuar takah chuan Zampawra chuan a beihpui pa chem rawn vai kual leh chiah bum nan a lo kun zauh pah hian dinchhuah a chem an chhoh vai pawp mai chu. Chu pa awm chu phel chho hawkin a vaitu tha pek a na bawk a, a kaw chhung chu a rawn tawlh chhuak nghal pur mai. Zampawra kut chu a phe leh zawk a, chu pa nghawngah chuan a chem chu a inthiat lut thawih a. A chem chu pawt phawi leh thuaiin a zai ngatin a nghawng chu a zai bun sak ta a ni. Chu pa lukhai vu vu chung chuan Va ho tham leh si ve aw. Ti bul bul chungin a lu bung khai chu chu pa awm kau huau ah chuan hnawh luh a tum pek a nih kha. Thenkhat tan chuan rap awm a tling hial awm e. Siampawra chuan nui sungin a fapa chezia chu lungawi tak hian a lo melh vung vung thung. Laldokhue chuan nui vur vur chung hian Zampawra chu an hui lauh lauh a. Zampawra'n a bul a rawn thlen chuan a dar a lo ben thuk thuk pahin, I khaw tualah ngei mi lui khai ve ta, a lo ti sup a. Zampawra chuan Dokhuae chu a melh ang ren rawn a, Ka la kham lo hle mai, a rawn ti baf a. Dokhuaia pawh nui hawk mai a ni. Ni a liam leh det a. Hmawngkawn khuaah pawh thingsai lam atangin thupha chawi tura lo kal an upa Manbuaia leh a fapa pasaltha hrat vela hovin tlangval panga nen Hmawngkawn khua an rawn dai lut ve ta. Khawdai an lo thlen hma atanga zui ruk an ni tawh tih erawh an hre hauh lo. Lalin an rawn pan ding nghal chat a. Laltual an thlen chuan hrat vela chuan Mawngkawn Lal ropui inchhung dai lut turin thingsai atangin kan lo kal e. Lalpa, i inchhung dai luh i rem ti em ang chu maw? A han ti lang lang a, an chin an lo hre sa vek bawk a. Inchhung lam atang chuan lut turin an rawn ti ve thuai bawk a. Lalin an dai luh chuan an lo ko kim viau mai. Pasaltha leh val upa pawh an lo thu far mai a. Laldo Hranga chuan thingsai atangin maw in rawn kal a, in ngaltha pawh kham tawh ang. A rem lai laiah khan in mawng te kha han hung tawh u, a lo ti dam thlup a. Upa Manbuaia chuan thun hmun rem pah hian, E khai, mawngkawn khua chu ka lo ral hriat ang ai mahin a khua chu a nuam mai ka ti. Heti chuan mahni khaw lama let pawh kan hreh thei mai dawn alawm, tiin a han nui var var a. Dopawrha chuan, Khatiang a lemchang kual lo khan in lo kal chhan chu han sawi thuai thuai teh, a lo ti hluk mai a. Mawngkawn pasal tha ho chu an lo nui nghal hak. Upa Manbuaia chuan Dopawrha chu melhin, A ni teh tak e tiraw? Hei Lalpa kan pasal tha Keikawla khan zah lo takin a lo dawr cheu a ni awm a. Kan lal duh ruma hmingin thupha kan chawi tak meuh a ni. Kan pasal tha kha zawng mi zahpahna hi a nei lo thin a, a nunna hial pawn a tawrh phah ta a nih kha. Tin, kan pasal tha chhun Khamala khan a duhthusam i lal inchhungah a lo pau chhuahpui a ni awm a. Ani pawh kha nasa taka zilhna tawk ngei ang. I hriatthiamna kan dil a ni. Ngaihdam tlak chu kan ni hauh lo na, i hriatthiamna sang ber kan han dil a ni e. A han ti dap dap a. Laldo Hranga chuan Upa Manbuaia chu a lo melh kar mai a. A aw han thluk dan vel chu mi tam tak a lo bum nual tawhin a ring nghe nghe a ni. Laldo Hranga chuan, Awle, a tha e. In thupha chawina thu chu kan pawm a, amaherawh chu in thinlung tak tak ni lo. A thu ngawta thupha in rawn chawi avangin nangni ho pawh hi in chung thu ngaihtuah a ni ang, a ti ta hmiah mai. Upa Manbuaia chuan, Ngei thusawi awmzia chu tiin hriatthiam loh hmel zet hian a han meng phar kual vel a. Laldohranga chuan, In lal unaute chuan an rawn pui thei dawn cheu em? A rawn ti thut mai chu. Upa man buaiah meng zau nghal kawk mai. Mahse insiam rem tha thuaiin, Eng emaw i sawi awmzia chu ni ngai le? Kan lal unaute chungchang te i sawi tak daih chu le? Tiin hriat thiam loh hmel takin a han hawi kual a. Mawngkawn pasal tha ten kawngka lamah an lo din khalh vek tawh tih a hmu nghal thuai a. Laldohranga chuan, In rawn kal chhung hian phungbawmah in lal unau khaw hnih te sawmin in tlangval te in tir chhuak a ni lawm ni? Mawngkawn khua te hi bum mai mai theih kan ni hleinem. A ti chang ta rat mai. Thingsai pasal tha hrat vela chuan, Ngawi teh Lalpa, thil i hre sual a nih dawn chu. Chutiang thil engmah awm lo, a han ti a. Dopawrha chuan, Nang chu pasal tha i ni ang maw? In lal thuval dan hi kan hriat lo ring suh u. Mawngkawn khua te hian kan laka ring rawlh tawh te hi kan thlah thlam mai mai ngai hle nen. In lal inchhung rorel engkim kha kan hria sin. In rawn kal tur kan hriat sa vanga tunah pawh helaia lo awm khawm hi kan ni. Pasal tha nih hi lal thu a kawi a ngila zawm ngawt a ni lo. An rorel dan dik lo chu hnial ngam tur kan ni zawk tur asin, a ti ta hrep mai a. Hrat vela pawn sawi leh tur a hre tawh mai tlat lo. An thil tum an lo hriat sa vek si avang chuan an dinhmun that loh zia hrat vela chuan a hre chiang kher mai. Tih thei erawh a nei tam lem lo hle mai bawk si. An mi bei tum te hi an tan chuan an lian mah mah tih pawh a hre thei. Pasal tha lal in rorelna chhim thei pawh an tam hle tih a hre chiang tawk viau mai bawk si. Upa Manbuaia chuan, A, Lalpa, kan lal thinrim deuh thut khan khatiang khan thu han vaw thla mah se, rem kan tihpui loh avangin tumah lam kal tirh a nei ta lo a ni, a rawn ti nghal zat a. Laldohranga chu lo nui hak a, I hmui chu lam tang atan chuan a that viau dawn kha. A lo ti duh lek mai a. Chutah Laldohranga vek chuan an ralthuam te hi lak sak ula, an thiante bulah khan va khung rawh u. An chung thu chu zan inah kan ngaihtuah tha leh ang. A ti ta hmiah mai. Pasal tha hrat vela chuan, Chuti ngawtin ka ralthuam hi min chhuh thei lovang. Ka ralthuam tel lo chuan khawimah ka kal dawn lo. A lo ti ta tlat mai a. Dopawrha chuan, Chang buai lo mai teh. Tih leh bang laia fei intar chu phih dawk zawkin a awr hawlh thi sar sar khawp chuan a fei hmawr zum chuan a rawn tin ta teuh mai. Mi a ber tan pawh chet thawhna chi ni hek lo. Hreh tak chungin an ralthuam chu an pe ta sap sap a. Pawnah nawr chhuakin rip chhunga an thiante lo awm sa bulah chuan an nawr lut nawk nawk a. Tlangval panga in ralthuam nen an veng zui hmiah leh nghal. Upa Manbuaia chuan, Min va dai khalh hneh ve maw? tiin a fapa Hratvela chu an melh zauh a. Hratvela pawh chuan, Ka rin lawk ang chi a ni. Kan keikawla zet hi chuan buaina bak a thih hnuah pawh min hnutchhiah lo a nih hi maw? A lo ti ve bauh a. Upa Manbuaia fate hi dikna duh mi deuh an nih avangin tun tumah pawh hian lungloah hrat velah hian a la mang tlat lo. An dik loh hmasak tih a hria a, chutah thuvalh tha lo tak hmangin an pen chhuak a, an thuvalh an lo hriat ruk si avangin tun hi an thleng ta a ni tih chu a pawm chiang hle. Zan a lo nih chuan Hmawngkawn lal in chu pasal tha leh val upa ten an mawi hmak mai a. An kim ta tihah chuan Lal Dohranga chu a rawn ding a, aw han thian kharh kharhin, Aw le, kan kalkhawm chhan chu sawi nawn ngai lovin kan hre tlang vek a. Engtin nge thingsai lam mi kan hren te hi kan ti ang tih hi kan ngaihdan sawi theuh i tum teh ang u, a han ti dap dap a. A thu fel chiah tihah chuan Rivunga rawn dingin, Lalpa, Kei ka duh dan chuan anni chungchang thu lam aiin Thingsai lam khawsuk thlek va chian tur intir hi a tha viauin ka hria, a rawn ti a. An lo pawmpui tlang kher mai. Chutah Dopawrha chuan, Kan mihrente sa chu tisawn awm mai mai se, min rawn run an tum tak thut leh ral hmatawngah kan tlar thap anga ni mai alawm, tiin a nui ang huk huk a, an lo nuihpui hak bawk. Upa chul lova, upa zinga kum bih tam ber tawh chu rawn ding ve ṭaih ṭaihin, Heti hian ruahmanna kan siam ve chhin ange aw. Zan inah la la hian kan tlangval pathum vel thingsai khawsuk thlek bih chiang tur tir ila. Anni chuan Duhruma hian a naute khuate hnenah puihna a dil ngei em tih va chian sela. A dil anih chuan rang takin lo kir leh thuai se. Anni chuan hei an lam kal te hi an lo nghak rei dawn a, an inrin hmain kan va hup thut zawk tawh mai ang chu, a han ti a. Laldohranga chuan, Pasal tha nge nge in thu lak dan a fuh thin e. Upa chul lova thil sawi kha ti awm tak pawh a va nih hmel ve. A han ti leh dap dap a, dik an lo ti tlang bawk a, an lo bu tliar tliar mai. Ngaihdan hrang hrang an sawi leh hnu chuan Laldohranga chuan, Aw le, heti hian ti mai ang aw. Kan upa chul lova sawi ang khan tlangval pathum val upa ten lo thlang chhuak sela. Zanin la la ah thingsai chu pan sela, kan mihrente erawh uluk taka ven zui ni thung sela. Naktuk atangin langsar lo leh mipuite ti chi ai lo tur siin funpui kan er tan nghal ang, tiin thu a khar ta a. Chhunzawm zel tur.